Homeschool bus pakhat chuan ramhnuai lam hi lopan mekin an zinga chuang zirlai hmeichhe pakhat chu alo har chuak boka. Driver hnena chuan khoya nge an hruai dawn tih chu a zawt. Driver chuan homeschool lam an pan mek thu a hila. Nula le bok chuan chu pawh ni se engwangin nge damdawi a hrai rui kan nih hmasak kherna chan tih na zawt le a. Ma se driver chuan a chhang tawh lem lovani. Nula chuan a thian te ho chu har tawh tur chuan a au chiam a. Homeschool lam chu ron lang le in master amina chuanin hei hi homeschool chu ania. Kalau lo ma cheu tuna tang chuan he hmun hi in ani to ang ti in alo soya. Ma se zirlai ho te chuan an thil ti dan chu in ruk bona ani thu le dan lo anga thil ti an ni thu in an changa. An om na nga ya da le tur chuan an ti bok. Zirti tunu chu lo tong chuakin an master amina ma chuan tong ka vin mang ho lo turin aron khaka. Zirlai pakhat chuan engwanga damdawi a hrai rui nge an ni azota. Master amina chuanin an thil tona piang chu homeschool an zirlai zinga tel tur zel ani thu a soya. An nu le pa te po shil hriat vek an ni to thu te. An enkol dana piang chu an pom vek thu te a soi bokani. Chuta zirlai pakhat chuan an term chu an tran der to emni tin lo zota. An la in pe fel lo thu le thuam no hak thak le an momo eng man kan lo thu te a soi bok. Ma se master amina chuanin an nu le pa ten an momo eng kim an lo buat sei sak vek to thu chu a soi le a. Chuti chung po chuan zirlai no pang ho chuan an school lu na tura thil an kalpui dan chu an lungoi lo thu le an pom zong an ni lo thu an soi ve le ani. Zirti tunu chuan master amina hianin azot cheu ani lo chuanin chong theina dan eng mai nei lo. Tuna chuan in za hian homeschool zirlai vek in ni to hi atia. Chuta zirlai mi pa pakhat chuan chu school a chuan lu adu lo thu soya kir le mai tum lai chuan an ma ni hruai tu driver kha an hnunga chuan lo dingin room al hian alo mel khuya. Hugo chuanin boina edu emni tina zota. Ma se driver chuan boina siam boy du su ani lo chuan ke man ka shem chi angai don ania atia. Master amina chu lo tong le in homeschool dan le dun te chu bo chhia thiang lo ani thu le zom tan cheu chu an thu pe ka ni thu asoya. An thil zira lo chamta te po shem lova chu an ni ngai lo thu te asoi bok. An dan pakhat na chu tuman homeschool chunga phone man athiang lo ti ani. Ti chuan zirlai te chuan an phone chu she tak chungin an submit ta thama. Dan pani na chuan zirlai te chu muthun pa nga ya an muhal vek tur ania. Muthun to a pindan chuasan le thiang ani to lo. Zirlai zong te chu homeschool in hun arwat lok ang dar za ta chuan tho thap to tur ani boka. Chuta dar nga le achan ve arichi atia chuan alam chu ron rile in thau tur hian aron shila. Thalai rual muddu rual tha zing dar nga le achan ve an han thau tur chu an pei lovin an phun na sa hlom hle ani. Chauka chuan hmeichhe pakhat thi lo omin ani chuan an zinga mi kim lo jingjai chu alo hrenghal chata. An thian dang te chuan alamut thu an soi. Chunu chuan homeschool dan dang chu soi le in zirlai te chuan in rin ni le chol ni a pianga an ma ni ei tur rong anin bol sak angai don thu asuya. Ti chuan a bak zong tho chana tanga zirto pa ero chuan homeschool lam ho chan ani don thu te asoi bokani. Zirlai ho chu an thu le thap to a master amin chuan ti hi na lo soi le in nun dan ain thlak dang lam thu da wang hian in la in siam rem thei mai lawang ti ka hre thiama. Ma se lungai ho lo ula. Ama sami te po nang ma ni ang thau hian an ron lu tir chuan sheom an ti ve thau ani. Hun arala helai hmun hi ininang mai nuam in ati don ti ka chiang ani atia. Chuta zirlai ho chuan helai hmun hi tan in nen adang lam na om chuang lo ho kan du ani an ron tia. Chuta zirti tunu chu ron vin le thakin master amina tong lai chuan tu ma tong lo turin ka shil to cheu kha ani lom ni atia. Master amina chu tong chun zom le in ho ka du in tia. Ma se enge in chu min han shil te u atia. Zirlai pakhat chuan in chu kan chen na hmun atia. Master amina chuan chu chau chu mo ati chuan zirlai dang le chuan kan thin lung le ril ru aral mon hmun atia. Tibeta chuan in chu katan chuan chung ko angani ati boka. Zirlai meiche pakhat jingjai chuan
in chu tu emoten an mei an khosak puina hmun ani ti na lo chang ve boka zirlai pakhat chuan ani chuan zirtir tu kan chhana pek che kha adik lo hlomem ni atia master amina chuan diklo shan love ma se homeschool tan ero hi chuan a chhana dik tak alani chi alawani tuna tang chuan in za hian homeschool master zirlai tak tak anga ingai vek to ula ka duwa master ten an zirtirna cheu hi ngun tak ngai thla in zom in tum bokang school in a dan kan nei te hi in bo che thiang lova school area ba ki pel phal ani lo bok kal phal lo na hmun in lu tur ani hek lova ram hnuya pheisa chuan lut reng reng suang cheu ani lo chuan in khwang cherbo mak mayang atia chuta zirlai te chuan master amina thosoi chu ngai thadu lovin homeschool chua san lui chu an tum ta a ram ngo lama chua ruk chu an tumani chuta ram ngo chua na tur lama cctv camera atang chuan zirlai na pang ho chu an tum lai chu master amina le anaw pakhat chuan an lo thli renga ram ngo lampan chuan zirlai ho chu an tlan cheta nai makile tibet te ho chu an lo langa an boruak don te chu nuam an ti thule homeschool dan khirlu tuklak ta chuak ta a anin ngai chu an hlim hle a nai chuan an pani chuan engwang homeschool lu chu du nge ani azota tibet chuan anu wanga homeschool lu tani thu asoi tibet chuan maki hnena chuan alu chan chu azot vele a maki chuan adu reng wangani thu asoya a chan chu fasha chom na hmuna om thin ani a school tha a zirtir na turin sum a om don silo angai dana chuan chu school chuan hun tha asiam sak thei ngei abei se wangani thu asoi boka homeschool gen 6 zirlai te meeting room a kawani thu chu anon puang ta zirtir tu nu chuan thil ron hril du cheu ka nei ani in thian ti homeschool atangin an tlan chuaka he thil hi kan dan panga na bo chiat na ani chumi ani awang chuan mo phurna zong zong po in kuta hian atlak vek angai dona atia chuta tibet chuan engtin nge mo phurna chu kan lak theyang ati chuan an zon chu an ma ni zon chu an ti tura ain nga thu zirtir tu chuan asoya an thian dang te zong tur chuan tlan chuak velo ho chu ram hnoi lampanin an kalta a ma se zan ani don thleng po chuan an thian te ho chu an muzo lo peng hunga zara liao liao makita thian ho chu ram ngo atang chuan an ho thei hlau zoka zirtir tu nu chuan lo hmu in ti hian lo soi le a in thok thakhop mai tuna tang chuan master proponan in thian dang te chu alo buai pui to ang atia ram hnuai lama chuan zirlai ho chuan an thian dang te chu an lo zong le a ram hnuai chunga chuan sarwang thi troi thoten an bom luai luai an hmuin an phu chiang hlom kher mai an hnuwa chuan patling na tur aw thom hi hria in jingje tlusual po chu ngak lovin ami pa jok te chuan in an tlan chiat san deya naya chuan an pia lam hladeu hleka chuan an driver pa kha a hmuwa homeschool lam chu ron lang le in master amina chuan homeschool atanga tlan bo hi chu kaya dan thei rol ani lova in du thlan na ani ti chuan soifia zelin in om zia chu a soifia ta a an za chuan in ang theuan ni a in chu hmun mai mai ani lova in thian thatna zawk ani har satna le mang an na to chang po a nung chon mai lova in ran pui ton na te hi ani a chu he homeschool a in zirlai masaber tur chu ani kathu soi om zia dik tak hi in hriat thiam to chuan chuak turin zalen na in neya chu wang chuan in terma ni masaber turatan loin ringang cheu atia maki chuan ate deulaya a uina a thu hril chu a hre chuaka engpo thlengsela homeschool a chuan lut ve ngai reng reng lo turin a shilani tuna tang chuan a hmingzurin ani to lova maki ani to thu chu a shil boka chuti lai tak chuan master amina chu ron langin enge ati chu maki aron zota maki chuan a hma thalak lian puyan tara mi paming chu azota master amina chuanin a hming chu ran ani thule azirlai zinga adu berani thu asoya maki chuan engtin nge a omtak zela ti a zo le chuan master amina chu anui sun ringota